a chen na in a ho nu chuan a mai che chan chuaka a tha angem ti chu ngai to na sa hle ma se ama chan pui tur nai thau an oma wangin a that nge ya bei sai ani a thom no chu en kwal vela thom no thar le ma mo to hle ti chu in sia in khovel danga tanga a poisa hlo chu amang chon lei turin akal ta ngala shopping mall a thlen nu chuan dor chung chu afang kwal vela mi zong zong chon lo enjoy vong vong in actor ema model lar tak ani ngei chu an ringa a thom nu hak lai chu magic cloth bal thailo ni ma se midangin akur hak lai chu doctorina cho emo anti lo nan chuan kor thar lei ngei chu atumani chuti lai chuan director chuan mi pakha chu alo an khum mek chu pa chu model pakhat a ming so manager ni in so chu shooting nei tur aronin lan lo wangin director chu alunga oi to lo hle manager chuan so hne tang chuan kol dongin kalkonga aron thang mek thu aron shil ma se so chuan huna vondik lo lutuka wang chuan shooting nei tur rei taklo in bo sei to te chu aza lo hle anga nga in director thinrim na chu asau sang to hle model mi u po chu alung oi to fak lo ni na lang shooting chu couple theme ani mi o wangin so te lo chuang kalpui thai ani tlat lo ani director chuan ti dan tur chungai tu na sa hle in mol chunga chuan so ai o tur tu chu zon mai thaina sheta chuti lai chuan uya chuan thom no chalo en kwal mekin atam ema wang chon du thlan ber tur po ashelawa mai chapani da chuan ron be thutin uya chu a phudeu zoka mai chia te chuan ama chu hria chian tumin pui angai le ngai lo te chu an zot vela nuam lawan ti hlau tak chuin polai takin alo nar uya kalliam tur chu thlir zui vong vongin chelo an tilotuk chu an phi ruai mai ani director chu so thlak tu tur zong chon lo la boy mekin a assistant ne na chuan beidong thei kan ni lo atia uya nen chon in tokin ama ngei chu so thlak tu turatan chon a that chu aring ngala uya chu pan nain director chuan an hun ton mek chu ashil fia ngal zung zunga athu soya shiat chuan uya chu azam hle ma se na thok tu ten bei se na mit menga alo thlir thup mai a mu chuan an model atang tu chuan thuthluk na asiam ta ni mi u bial pa ang chuan oma thom lo che sang sang te hakwalin thla chu an la duna director chuan sexy takin in postura ati chuan uya chu a boy deuh hleka mi u chuan avoi khati na ni ma se ati that hle thu ashil uya chuan a hmel chu tha ti hle in alo en vung vunga achan puya wang chuan mi u chuan lom thu ashil mi u chuan a hnai ema wangin uya chu azam hle director chuan uya lo ding khong reng a mu chuan thil omje chu hre thiam ngalin thala turin mundanga kal chu arot ta ngala uya chuan mi u chu en rengin a hna atlin ziale a thorim zia a mu chuan zam chemei lavin a thai top chua chu atuma ma se rin lo takin mi u chuan abana chon ron buan thutin uya chu a phudeu zok director chuan in hneile deuh tur chuan ti in mi u chuan akwa ngala a hnute chuan dawin uya shil haila tuk chu chet po a che son ngam lawa mi pui tam tak mai chuan an thla dun lai chu an lo thlir thup mai ani chuti lai chuan khovel danga chuan lalfanu lek zia churon langin ama chan him tu kha lo ngai tu mek pona chuan chhuwa ngala tuma nai thau chuan akal na tur chu an lo zot ngal vat lek zia chuan anuna chan him tu kha zong chuak turin dark forest a chuan letle atum thu ashil tamai night chuan dark forest chu mishing chen ngam na chi ani lo thu ashil hnu po chuan lek zia chuan athu soi chu oi du tlat lavin anuna chan him tu chu zon chua lom tho shil chu atum khet bor mai ani night chuan ram hnoya le chu atan a hlau thu shilin lek zia chuan tun tum chu karwalin kalve vek dona lom atia night hau chuan zui mai lo chu du than tur dang an nei lo ani mall chung churon langin shooting chu an lo nei zo to a uya po chu a chaw hle mi u chuan lom thu a shil non le a uya chuan a thil in chu hakin mi u chuan aromol chu a pe ngal vat a thlan na sat ema wangin a korban chuan in shruk mai atuma ma se a thom hno ni lo ti chu hre chuakin uya chu a che che hle uya chuan modeling chu thil all ai takani lo zia shilin a thain chu ro pui ati hle a mi u chuan ma chu son ve viau to ma ila tun thlengin ti swal tam takala nei ve thina lom atia uya chuan a hun kal to chungai tu letin engtika ma a hak ve phak lo tura angai
han have thei tamai chu mak ati zok hiala modeling alu chin chan chu zotin mi u chuan a chung te chu an hna an boy thin ema wangin an ngai sak man lava chu wangi milar nia mi ngai ven ni ve chu adua fence tam tak anei hnu chuan anun chu an ti hlimin kalzel turin phurna na sa tak an pek thu a hril uya hnena chuan ani pona thei ve ngei tur thule man mo lava inzir chawa a hun man li athil ti apiang chu phur taka ma chon zel theni chuan a hlotlin tur thu a hril director chuan uya le mi u ti ti dun a mu chuan rem changa mangin thla alo lak sak ve mol mola chuti lai tak chuan so churon thleng thutin a mel an mu chomi pui ho chuan phur ngal hle so chuan mi u chu pan hnain shooting chu zo fel vat tiang ti pa chuan banga chuan norbet ngalin len chhuwa puya chuan a som vela uya churon pen chuak ve ngalin kalsan ngal tu chuan a hrila so chuan tunge ini ivanin om ve ti pa chuan a kut tum chu a thlo phai ngala uya chuan abana chuan lo man chatin a pai thal ngal topa mi zong zong chu a thong hle uya chuan a che dan chu lo man vekin ingtin nge a chet mon em thei ti chu angai tu na sa hle a chutia model lar tak mai an sop zero tamai chu boina ato pha a hlau le nu no a ma se mi pui ho chu lo min an lo outdoor dura so chu boxing thiam tak mai ni in a nei lo chu ama po chu na oi lo hiala director chuan a che dan zong zong chu video an cover vek thu shilin kalbo ngal tur chuan atia so chu chak thei ang perina tlan che ngal mi u chuan lom thu shilin so chuan azui kwal reng thina han ti vak ngai na a hriat lo thu a soi director chuan so nung chang chu amoi lo thin ema wangin tuna chuan tu man an tho pui pei to lawang atia uya hnena chuan modeling chu ti chhun zom zela du mt chu zotin uya chuan mithiam tam tak tinina tho ho na rem chang asiam saka wang chuna lom hle a modeling han lu chil em tur chuan atlin tok lo zia soin a soma chu alo narani director chuan a thu thluk na chu za sakin a puya wanga lom thu soinan shooting an nei chung zonga a thom no hak zong zong chu a pe veka a chan chu an hnena thok ani ve miu lo wangin hlo an pek ve theilo thu a hril uya chuan thil pek chu kala theina wang ati chung po chuan director chuan min tran puya wanga kan lom thu soina a min ngai sak ram ro atia uya chuan a topa chuan a pom sak thei ram mi u chuan kanin tong le te ni ngai chuan kan da thok dun le ngei don nia atia mi u hnena chuan rem taka thok zel tur chuan shilin dor chu a chhuwa san ta ngala kar chung churan langin director chuan mi u hnena chuan uya chuan chhunzam zel du se chu reilo te chhong milar tak ani thei dona sin le atia mi u chuan an thlak chu en letin uya chu danglam bik ati zia a hrila director chuan a biang lo tai thlar mai a hmu chuan mi u chu a fiam zui ngal zata a chen na in a thlen hnu chuan a thom hnu thar ho chu wardrobe chu na khai fel ngal thlapa chuti mek lai chuan agency sang te chuan a thlak chu lo hmui na ngai ven ngal hle mai che pakhat churon langin uya chu agency dangten an zon mu ba ngai in zong mu fat tur chuan a hnuai thok ho chu thu a pe ngala mi u nena an thlak chu en rengin rol thar mel thatak mai uya chu chhuwa atum lo bur mai ani chuti lai chuan khovel dang churon langin nai thau chuang goblin ho chuan lo bei meka nai thau chuan an hne lo hle rin lo takin goblin chu lal fanu nuwa chuan lo om rengin baya tum lai tak chuan uya churan thlengin voi khat vaya a hne ngala thil thlengan mu chuan nai thau chu a thong hle uya chuan goblin ho chu a bei ngala lekzia chu ami zon lai uya a hmu chuan a hlim hle a uya chuan goblin zong zong anoi bo vek nu chuan nai thau chu poson a in tir ngala lekzia chuan pan hnain thil poimo tak hril tur anei awanga lo let le ani thua soya uya chuan ngoi ringin a soi hun chu alo ngak renga rin lo takin lekzia chuan min nei du angem atita dai mai uya chu phozokin hanjawai mai chona thong hle nai choron tong chuak ngalin i a zo ta emni lalfanu ini ti kha in shreng ta che eng ang mi ngi ani pokan hriat lo hi atia ma se lalfanu chuan avoi khat mu na khan adu kal thu shilin an pahni chon na satakin anin niala uya chu lo in rol ve fatin ram hnoya omreng chu a him lo wangin a ina kal tu chon a som ta ngala dark forest a cheng ti an hriat chon makan ti hle
a chen na in an thlen hnu chuan nai chuan in hmel hria tir na nei in a hming chu Owen al serial lal ram night captain ani thule lek zia chu an ram lal fanu ani a lal thu thleng lu tu tur ani thu a hril an nun na a chan hima wang khan lom thu hrilin uya chuan lal fanu ani ti a hriat chuan moi lo taka a che ta wang chuan ngai dam turin a ti a ma se Owen chuan poite reng reng su kan nun na min chan him saka wang khan lom thu soi mol mol tu zok kan nia lom a ti a uya chuan in hmel hria tir na anai ve a ma se a hming chu adang lam bik em awang chuan ramdang mi ani chu an ring ngala lek zia chuan ramdang lal chung ko zinga mi angin alo mitthla a ma se Owen chuan ngai dan sang sang naiin en thlatu ani mai lo moti te chu angai tu na sa hle uya hna chuan lek zia a chan him khan lom thu a hril man ta silawa chu wangin ama zong tur chuan an lo kalani ti hrilin khamini atang khan a thai ngil thei to lo thule a om ang chuan ala om ngai lo thu a hril lek zia chuan in nei puya chuan a som le a uya chuan nupui nei em tur chuan ala in pei lo thu a changin lal fanu chuan mangai na chu thil ho mai me ni lo iti na em ni ati a love story a chiar thin te chungai tu chuakin harsana tam takara mangai na chu alo pianga akal tluang pur rengani chuan a hne om mai thin ti chu hria in a thian ni tur chuan a som ta zoka uya chuan anun hlui a thil ton te chungai tu chuakin ati zam hle a ma se a thian ni tur a som chu apom ta thawani Owen chuan ama zong tura an kal chan dang chu soin lal berin mai chana lom thu hril a do wangin lal ina kal tur chuan a soma uya chuan lal ina kal chu a hre hle ma se Owen chuan lal ber thu pek ani miawa wangin a soma chu apom ma lo chuan an kal san thei lo thu a hril chu tiang ani taksia chuan uya chuan pom mai lo chu du thlan tur dang anei lo ani Owen chuan an ram thleng tur chuan ninga lai an mo thu soin uya chuan a school kal chu ati boy thei don a hriat awangin lal in atlo hun tur chu son thlashet turin atia Owen chuan engtik lai punan lo lom reng don ti hrilin adu hun huna local tur chuan a hril lal ram lampan chuan an chuak ta a lek zia chuan uya hnena lo in bo sei na sa tur chuan atia a chan chu ani hmule huna chuan a thin lung chu hne sak ngei a tum wang ani lal ram hun pakhata chuan tu ti hriat lo chuan lal fanu lek zia tha an tumna chu a hlo cham thu a hrila mai kor bo choron langin chu pa chu an how tu pa ber ania lek zia tha tur chuan assassin tam tak mai chu atira ma se dark forest a chuan lutin monster how chuan assassin how chu an tha vek thu a hril a thu soya hriat chuan lek zia nun dama aron le le thai chu makati hle assassin hena chuan hlo cham to lo tur chuan hrilin chuak turin ati ngala a mai kor chu phelin a mai kang chevek mai chu aron langa alan danin chu pa chu lal chung ko mi le sa ni in a chunga a thil ti awang chuan lek je chunga chom phuba lak ngei tumani uya churon langin calendara chuan lal in atlo hun tur chu a chin chi a uniform chu ha in anima seber mang tur chuan academy lampan chuan akal ta ngala mi zong zong mit chu ama chuan futhupin model lar tak ani nge chu an lo ring hloma academy a thlen hnu chuan director nen chuan in hmu in director chuan ti pui du viau ma se hun anei ngang lo wangin poi ati thu a hril skula chuan hun nuam tak mang tur chuan atia uya chuan a class thara chuan in hmel hriat tirna anaya class a om ve rio le singo le chu uya an hmu awang chuan an hlim hle football an khelai chu lo langin zirlai pakhat rio chuan a pet goal chia mai chu mai chia ho chu na satakin an lo aw ngala uya chuan a sira tang chuan anti dan zong zong zo thiam tumen alo en ve renga chuti lai chuan meiche pakhat a hming kai de chuan uya churon be in engwanga in khel ve lo nge ani chu azota uya chuan in khelna tur thom no ala don ve lo thu chuan a chang let ngala rio churon langin atum puite chu bum tlang tumen alo ma chon meka ma se kheng len sewin akira chu a pass deya golam pan chuan khal phei ngalin keeper nen chi an om to tia chuan a sot ngal popa ma se kai de lam hoi chuna kal ta dai mai chu vele uya churon pen chuakin a pet let ngal popa gol chunga chuan lutin
ako ema wang chuan keeper po chu a che pan lo ani uya che dan chu lo muin an zawai mai chu ta thong hle a uya chuan kai de chu pan hnaiin a tha empty chu a zota kai de la chu makti awang lo ka hawin tong mai na chang po a shelawa alam khoya pe tu akira churon thleng ve ngalin a thil ti awanga angai dam thayani phot chuan adu apiang ti sakzel po ain huam thu a shil ma se kai de chuan a that thu in a lo changlet ngala akira thian te chuan ani hi chu hriat thiamangai in hriat chen huna chuan ngaya in nei ve mayang an lo ti a akira chuan uya hnena chuan boina laka achan hima wangin lom thu a shil chumi hnu chuang ka ori chu gym class akal dona wangin in thlak turin akala meiche ho chuan uya chanchin hlir chu lo soin lalfapa ang me mel tha ani thu te chu an soya kai dei chuan in khelna hmuna thil thleng te chu a hrila meiche ho chuan uya chu a mel that ema wangin bial nu anei chu an ringa ma se kai dei le kauri chuan thinrim mel takin bial nu ala nei om lo e mai an lo ti ve wat uya churon langin class an lak lai chuan kauri feel om chu azuk bye bye vela ma se rin lo takin miswal rol ho chu an ron lang thut mai meiche ho chu tlan hualin an bet ken te chu an vai fuwa khwa zirlai no pang zong zong chu tukvera chuan dak ngalin miswal rol hlau om le tuk tak mai red ogre an ni ti chuan hrengal uya chuan miswal rol ho zinga chuan a u nau pale a farnu lo om ve reng mai chu mu in makati hle kauri chuan an skula chuan engwangaron kalngi an ni chu azot ngal iuta chuan ose academy chairman fanu ani thu chu a hrila kauri chuan tu tengi an ni chu hrengalin thil omzia chu azot ngala iuta chuan thin rem takin an chunga a thil ti zong zong awang le an u nau pa mol tak mai ose academy alu tir dai awang chuan phuba la tura ron kal an ni thu chu a hril tamaya kauri chuan police ho chu an ron kal mek thu a hril ma se sora chuan anon thlen ma in hun tam tak an nei thu hrin kauri chu man turin thu a pe ngala miswal ho chuan kauri chu man tumin an hual ngal uya chuan kauri chu chhana tuma ma se akelo khur dar dar mai chu muin makati hle khovel danga chuan monster hlo om tak tak bai thin ma se an buli na sa thin ema wang chuan a hlau deuh hlek hi lo ni a thian te chuan lo muin a tha empty chu an lo zot ngal wat uya chu im beng har zokin tukver chu a hong ngala chhong ling ta sanga tang chuan a zuang thlata mai mi zong zong chu a thong hle uya chu eng tin ma om lovin miswal ho lampan chuan atlan phei ngala ama buli thin tu araki nen chuan in machonin araki chuan zirtirna pek thlaki ngai ani hi ti pa chuan anau te ho chu soi sa hrep turin thu a pe ngala ma se uya chuan lo bum vekin an manwa zong zong chu alak sak ngal veka chuti lai tak chuan araki chon ron hlapatum uya chu phe fuwa in alo bum le mana kaori an man lai chu muin chan chu atum lai tak chuan palian tak mai omori chu rom pen chuakin uya chu abei ngala uya chon lo nem ding chatin apai leng ngal lopa kaori lampan chuan kalin a tha empty chu azot ngala chuti lai tak chuan geng leader chuan uya chu sut tumin chak takin atlan phaya uya chu aloin bum pan sham miswal pa chon bei chhun zom zelin boruaka chon in vor chhauta dai mai abai khalai chu thunun zawlovin bang chu asupok dur mai ani railo te hnuwa police ho chu ron thlengin miswal ho zong zong chu an man ngal veka zirlai no pang zong zong chu classroom a chun lut vek turati an ni a uya chuan kaori hnena chuan a hlawem ti chu azota kaori chuan ama rin na anei thu hrilin azoi ngal veka uya chon pom ngalin ching mitin bia thu anin hlan mol mol mai ani chuti lai chuan iuta chuan red ogre ho nep zia chu alo soi meka rin lo takin red ogre ho tu pa chuan iuta chu tha tumin are kang tamaya thil thleng zong zong chu a thiam lo veka chuan puin re hluma tuma sora chon na sa takin chhuwa tur chuan angena ma se tlolet ngal topin chil thli tla duwa duin are chhun zom le ngal uya churon thlengin apai let ngal topa iuta chon lom thu a hril miswal pa chon uya chu bei tumin atlam phei ngala ma se uya chon lo mel shokin a hlau lo tuk chu leya chon athlu sop ngalani
zirlai ho chuan thil thleng zo lo muin makan ti hle boy na zong zong an chin fel zo nu chuan yuta chuan ati du da thin te reng nen engwang lo chan nge ani azo chuan uya chuan ka chan chi awang khan ka chunga thil in lo ti to zong zonga ka ngai dam ta cheu ti na ni lo chung kwa kan ni a ka chung te chu ka thla thlam thei lo wang chawan ni atia mitui tla zoi zoin an u nau chuan uya chunga idaman dil tamol mola chumi nuwa uya chu a thian te bula chuan kalin boina a thlena wang chon poi ati thu a hrila ma se a thian te chuan tukvera tanga azong thlammi amai khamak anti zia bak soi tur an shelawani video e hmuna milo ti ni chom milo like sak ula milo share sak le vek ton nia next episode 3 karon ti chok le dona mila subscribe lo zong zong te milo subscribe vek don nia